Awle hmasa in thlir tu te ka lo lawm leh vek cheu a tu tumah chuanin hei thil ah buaithlak tak mai maw kan thlir ho leh dawn a rawn viral leh vak mai a ni hei hi a zia lo khawp mai a mi tam takin a an huat rawn tih ila dawt kan sawi kher lo ang chutiang khawpah an ngei tawh chu ni a Aizawl khawpui chhungah zan laia maw bike ring tak taka a tiri thin te chak tak taka tlan thin te khatiang kharin video thar a rawn nei leh a rawn viral thar a ni hei hi kan thlir chiang dawn a ni a Aizawl ram hlun veng a thil thleng a ni a a pawi vawng vawng a ni hetiang ang tih ching Mizo thalai te zingah hian ah a hmei a pa zingah maw hmeichhia leh mipa zing an la awm tlat zel mai hi chu a pawi a ni tih kha kan sawi phawt a ni helai a rawn post a thu hi kan chhiar lawk ang. Vuak an ngai aw, vuak an ngai. Manners chu an hria, mahse an zawm peih thlawt lo a ni. Nei lo bik hi kan ang thin. A rawn ti kul mai a, a ngei hle ni tur a ni. Dex chhangte a ni a, engpawh ni se a video kan en ang a, chu kan sawi chho zawn a ni. En phawt ang. Aw a khei a a video kha kan rawn hmuh atang khanin aaa rilru kan siam fel theih chu ka ring nghal a ni a zia lo khawp mai khatiang ang chi ah zana han ti chak tlat mai maw ka tih loh chuan ka mu thei dawn lo tlat mai tih awm ang mai a thil tul tak ni si lo midang tan hetah tar upat zawk te kum upa zawk te tan phei chuanin ah thinrim thlak duh dawn a ni tih kha a chiang hle mai a chungah hian ramhlun zan lai thil thleng thin a rawn ti kulh bawk a ni a a zia lo khawp mai khatiang ang mai mai Mizo thalai te a bik takin Aizawl ah thalai tam takin a kan la chilh vel mai mai hi chu insiam that a hun a ni tih kha a chiang a ni hetiang thil la ti chak tlat mi tana maw mi tana thil ah tha lam zawk aia a tha lo lam zawk mi tana ah thil hahthlak ri hahthlak te pawh a ni ri bengchheng te pawh a ni a khatiang ang chi siam chak tlat an la awm te hi a va han tha lo em sim vang vang a ngai a hring lutuk a hring lutuk tih kha umm ka rawn sawi lawk duh a chuanin hei kan hmuh a kha a tul mang lo a accelerator an pump vak vak a a ke maw a ral duh dawn a kha kha chu thu hran ni sela a ri te kha chu awm lo se chu tu pawn lo ti se ah lo accident nawk nawk pawh ni se kha kha chu ah engmah kan va tih danglam thei pawh awm lo amaherawhchu a ri a bengchheng a hetah sorkar pawn thu chhuah a maw i ring chi te bike chak tak tak eng nge chak tak tak a khalh ang chi te khatiang phei kha chu an man hmak hmak a ni a traffic ten traffic police te pawn an man hmak hmak a ni pawisa an chawi tir bawk a ni a khatiang a nih laiah khanin zan laiah heti ang tih ching. Aizawl thalai te zinga an lo la awm tlat erawh hi chu eee khei a Mizoram khawpui bera thalai hmeichhia leh mipa tih atan chuanin a mawi lo deuh a ni tih kha a chiang khawp mai lo sim hram teh u lo sim hram teh u tih kha umm ka rawn sawi leh lawk duh a a zia lo khawp mai changkanna a maw kan tia khatiang kha hmarawh chu changkanna tha lo zawng maw a changkang lo zawnga ah changkanna a ni tlat a ni chuvang chuanin a tha zawng a changkang zawng zel a hma kan sawn kan tum a ngai a bik takin tha lai te chutiang a nih loh chuanin eh khatiang mai mai intih theih nan te kan hmang a a zia lo a ni a zia lo chu mai piah lamah eng nge hei ih yma kan tih te J S C te pawh a ni ang khatiang khanin tuna mite pawh hi a tam tak hi chu an hau ngun tawh a tam tak hi chu an um darh bawk thin a ni amaherawhchu Hetiang hi an thiam khawp mai a, han tlan bo te maw, maw han biruk mai te hi an awlsam phian zel mai a, a zia lo khawp mai a kha tuna mite pawh kha a ni a, ramhlun veng a thil thleng a ni a, ramhlun uaime te pawh a ni ang, an hriat fo pawh ka ring a, an la chang chhuak ngei te pawh an lo beisei ta ila, amaherawhchu veng hrang hrangah te pawh. Khatiang thil tul lo tak mai kawhmawh bawlna chi khat a ni. Ti fo hi tam tak an lo awm tawh thin a, tam takin maw an zilh nek tawh bawk a, tam tak a rawn chhuak thar zel bawk a. Eh lo sim hram teh u, chu chu in tana tha ber a ni tih kha ka rawn ngen duh chauh a ni. Pawh ni se a video kha kan en leh lawk ang a, a ring a nia aw, ring lutuk zar lai phei chuanin a ring dawn a ni tih kha chiang reng mai a ni. Chuanin comment thenkhat pawimawh em em mai te kan thlir ho chho leh ang. A ring tha leh ring tha leh. Aw engpawh ni se a zia lo khawp mai nui a za hial zawk khati ang mai mai lo at chila intih theih nan a la hmang tha lai te tun ang hun an la awm hi tha lo a changkang lo maw a thlak a mawl thlak a ni tih kha lo hre hram teh u lo sim hram teh u mi tan hnawk sak Awlsam te a nihna a nih tih te te kha ka rawn sawi duh a, chuan a video khan kan hmu ang a, mipa chang an ni lo a, hmeichhia maw an tel leh tlat thin a ni. Hetiang ah hian Mizo te hi a bik takin a changkang lam ah aia a changkang lo hret maw eng nge hetah ih Mizo hnam te tan a bik takin Mizo thalai te tan a tha zawnga kal zel theihna maw Mizo hnam a lo par vul zel theihna tura thil pawimawh ni lem lo. Keimahni tan thil tha ni lo maw? Kan hnam tan thil tha ni bawk si lo ang chi te. Heti ang chi ah hianin Mizo thalai te hi a bik takin kan rilru kan hmang lian tial tial ringawt te hi a mak tawh a ni, a mak zo zai tawh a ni. Chuvang chuanin sawi tur a tam a ni, lo sim hram ro tih kha kan inngen a ni a. Helai comment thenkhatah hianin. An thin a rim hlawm khawp mai a, then phei chuanin hei a veng hnai ho khan Seiro kherh nen ah lo chang ula lo perh ula perh rawn tluar tluar ula an rawn ti leh ngam tawh lo vang tiang chi te khatiang te kha a awm a ni a hei ah sawi sa rawh u tiang chi te tam tak a awm a ni a zia lo khawp mai a helai ah hianin ah hei tam takin Aizawl khawpui maw a veng pumpui a khaw pumpui kha. an dem tawh bawk thin a khatiangah khanin fimkhur a ngai khawp mai ramhlun ah lampang tha lai te umm an ni a ngem chu kan hre lo a nge veng dang atangin ramhlun vengah an va che kha kha chu a engpawh lo ni se la khamia maw thil tha lo tak titu te khanin sim hram teh u tih kha kan sawi leh hram duh a helaiah hianin. Hei mi tam tak an thin a rim khawp mai a khatiang tih ching a bik takin hei Aizawl khawpui chhungah an tam a ni tih kha hei comment ah te pawhin hmuh tur tam tak a awm a ni chuvang chuanin fimkhur teh u a changkang zawkin theihtawpin ṭan la sauh sauh ro tih kha kan fuih pah duh cheu a ni a khatiang mai mai a ṭha lai mipa leh hmeichhia te zan lai maw dar hnih dar khat dar thum tih bawr vel thlek a. Pawna a te a awm huat huat te kha a changkanna tha zawk lampang a kawk lul lo a ni tih kha a chiang ngawih ngawih mai a ni. Helaiah hian an khap ngam lo a ni maw tih ang chi te khati kha tam tak a awm thin a, hetiangah hian nichina ka tih ang khan khawtlang hruaitu ten maw an lo khap an khap la ngam lo a ni lo va ah a theih theih chinah chuanin a theih chinah chuanin eng nge an khap ngam lo a ni lo va maw a theih dan danin an theih ang angin an khap ve bawk tih kha kan hriatpui a pawimawh amaherawh chu an khap a tikhanin nu leh pa tam tak ten kan lo a tan leh thung si a kan fate kha chuvang chuan nu leh pa te pawh insiam tha tak ngai fate dik lohnaah chuanin Chan lo ngam te kha a changkang a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. A zia lo khawp mai. Engpawh ni se a video a rawn viral a, Dex changtein a rawn dah a Facebook ah viral nasa leh tawh khawp mai a, hei hi lo sim hram rawh u, lo sim hram rawh u tih mawlh mai a kha. Umm kan inngen leh duh bawk a ni engmaw engpawh ni se enge in hmuh dan maw tura mi teng te hi ehh in hmuh dan dik tak kha comment lamah khan lo thai lang ve leh teh u engpawh ni se video dang kan en leh lawk ang. Aw tuna mi hi a ni a kan hriat takin hmanni ah khanin maw tui vai lei. ah khami bridge thar an siam kha chief minister khan a rawn hawng a ni a kha kha eh a tha lutuk a ni inkal pawhna tha zawk kan nei dawn tih kha a chiang reng a a lawmawm a ni chutih rualin an chetna hnu hma thenkhat te hi hei a rawn dah a ni a zia lo khawp mai a ah luiah te khanin tikhan a tla nei nuaih mai a ni chu. A changkang lo a ni tih kha a lang chiang leh khawp mai a, kan chetna apiang mai hi a tawp ta maw tih tur khawp hian thil hi kal chho a nih hi a tih theih a ni thin a ni chuvang chuanin umm a pawi thin a pawi thin engpawh ni se a video kan en leh ang. Vawiin ni 15 February Tuivai lei hawn a ruai theh thleng tawih thei lo lui kam a paih vak mai hei Lungsum Middle School ten ih vawiinah hian a then fai hna kan zuk thawk a ni umm tah hian kan kan dah khawm a ti hian eee a bawn rap thlak lutuk hei hi aw hei ti hian a sang eng emaw zat a ni ti hian an paih tawp mai a ni tian kan han a then fai a hal fai hna kan thawk a ni hei naupang te nen hian kan buaipui a tam em em a kan then zo seng kher lovang a tam lutuk an char an la char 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 ti hian. A sawmnga tel tel hian naupang ho hian heng te kan meiah hian kan rawh char char mai a ni umm a hrehawm em hrehawm em aw a tam em em mai a ni umm heng hi chin tawh lo chi lui kama tawih thei lo reng reng ah ruai kan ṭheh maw eng pawh ni serh rawh se tiang khi chu thu neitute pawh hian ih hetiang ti lo zawnga hma lak hi a tul a ni tawp em em mai tihian tui vai lui hi tihian heng zawng zawng hi. ah lui a luang lut mai tur a ni te school naupang te nen vawiinah hian a then fai hna kan thawk a ni eng an chhep zel a an sawm a a za tel te hian chhep a a zualpui kan zo tep a ni mai a kan thian fai vek seng lo ang Zia lo hle mai a kan tih hrim hrim hi a Chawi thei lo leh nghal phei chu pawi thin a ni pawi thin a ni. Chhep a mau nen sang tel fe saw kan chhep vuam tawh a ni puak dum dum reng mai a ni hian eng emaw tawk chu an thian fai turah an ngai ila hian Meipui la hleu vut vut mai a ni bawn tak a ni bawn tak tam tak a ni hei tiang hi a ni tun hnuah chuan hetiang ang tawih thei lo hi luiah ruai then ang kan hmang a nih pawn a ti ri ral nghal hi a pawimawh em em a ni hei hi Zoram mipui ten hria ila a tha tak zet. A tul tak zet a ni. Aw a dik khawp mai a dik khawp mai amaherawh chu hei heng laiah hianin aw helai ah comment ah hian a rawn sawi fang ang reng khawp mai hei kan chhiar leh lawk dawn a ni ka comment ah kan comment nawn leh ngat teh ang fatu ho hian hnawm hnawk peihna an siam lo em ni nge inkhua a thing lutuk a peihna hmun tura an siamah pawh in peih duh lo zawk a ei kham hmasa sa in in theh darh vel mai mai. Tin, lei dawh hawnna tih vel mai maiah sang chuangin ruai in han hreh dur dur mai a ni a, sa in ei khat viau a ni ang chu maw, inkhua lo organise tu te kha sanitation ah in lo in fel lo tawp in en fiah rawh u a rawn ti kulh mai a ni a, engpawh ni se umm a thil reh reh hi maw duh ang kil kel hian a kal thei lo a ni tih chiang hle mai a, chutih rualin hei Mizoram chhungah chuanin han insawiselna tur te emaw Party thenkhat ten party thenkhat te sawiselna tur ringawt kan zawng mek a ni a, chuvang chuanin zpm party te maw sawrkar mek Ruling party te pawn an lo hre fuh lo nge a ni. Kha kha an ti tawh loh turah pawh ngai ila zia lo khawp mai a khatiang anga tawih thei lo a ti leh nghal a ni a. Amaherawh chu khang kha maw hal fai a khatiang a hal ral a khatiang a tih kha awlsam te a tih theih a. Amaherawh chu kha kha an achang a lo hre fuh lo te pawh a ni thei a, a zia lo khawp mai. Tam takin zpm an sawi chhe nasa leh dawn a ni tih kha a chiang reng mai sia chuvang chuanin kan fimkhur a ngai a khatiang a tui vai luiah a kal a kal a nih chuanin luia cheng sangha te maw khatiang ang tan khanin thil tha lo tak a ni tih kha kan hriat tawh hnu a nih kha chuvang chuanin khawiah pawh che ila fimkhur takin tawih thei lo chi kan hmang a nih chuan dah a khatia theh thang mai mai lo khan hal fai zel ila hal ral zel ila tichuan a lo tha leh mai dawn a ni engpawh ni se. Eh video hrang hrang a thar zel kan riak zel ang maw tuna kan en te kha enge in rilru a lan dan zpm in dem bur nge a nia eh an ti fuh lo ve palh a nih dawn hi in lo ti mai tih lai te kha in lo thai lang ve leh dawn nia.